Awle a hmasain veng himtu channel hmingin chibai ka buk leh vek chauh a, tun tumah chuan ka rawn sawi kual deuh nuaih dawn a, min lo hrethiam mai dawn nia aw. A chhan chu a pawimawh ka ti si a, ka rawn sawi deuh nuaih dawn a nih chu. Aw nula pakhat hianin mi pasal hi a ngaizawng a ni. Tichuan ih nu chhangchhe ve tak chuan min rawn phone a, ka mang ang hle mai hei ka pasalin ngaihzawng a nei a, a bialnu lah chu a rapthlak em em mai bawk si a, ih min rawn vo reng a tiin a vona a SS te pawh chu min rawn thawn leh thlap a nih chu maw, ah a zawng zawng a sawi kha chu a zahmawhin a tenawm em em a, ka sawi lo mai ang a khatiang kha chu ih eng pawh ni se kha nu khan i pasal hian nang aiin min duh zawk a, engati nge i la chhuah lo va, ka lo kal anga turin ka rawn hrai hlum dawn che a mi te a va ti ni chu maw? Tichuanin ih chu nu chu aw bawihi ka ti mai anga nu la naupang te chhangchhe nu a ni a, ih ka pasalin ih min ti duh dah bawk si a, ka sawi chhuak ngam bawk si lo va, ka rawn bia che tih pawh hi ka sawi ngam lo va, a rukin ka rawn bia che a, ih kei leh ka fate chawmna hi ka phut thei angem? A rawn ti nih chu maw? Tichuanin ni e, i phut thei teh reng e, i pasal sawrkhar hnathawk em ni? Ka ti a, ni love kut hnathawk inhlawh thin a nia, mistiri a nia a ti maw? Tichuanin i mistiri pawh ni se i regular taka hna a thawh chang khan i a nupui fanaute chawmna kha a pe thei a ni maw? Nupui dang a lo nei duh a nih si chuan i eng pawh ni se i chu bakah a lo ngaizawngtu hmeichhia khan maw kan nula khan a pasal kha i lo duh viau a nih pawhin a nupui kha i va vo kha a rem lo a ni. I va vo a khatianga i va tih vak vak kha a nupui kha a thin a rim chuan ti mai ang i ti rawh ka tih chuanin i a man tir thei che a ni maw dan i bawhchhia a ni. Mi nupui va vo theihna dan kha i nei lo hrim hrim a, i khatiang kha hriat tur, fin tur. A pasal khan a lo hmangaih viau che a, a duh che a, a nupui aia a thlang che a nih chuan a nupui kha a then anga a lo kal mai ang. Nangin i va vo sak a, i lo va nawr chhuah a ngai lo aw khatiang kha i thil tha lo tak pawh a ni a. Tichuanin tawngkam chhe tak tak leh khatiang tawngkam rapthlak tak tak hmang thin tu te kha i kan mipa ten neih tak tak tlakah an ngai chuang lo che u tih kha lo inhria ula, i an nawm chenna leh khatiang mai mai tur atan khan lo inpe suh u tih kha ka han sawi duh a ni. Tichuanin saw lam aw kan chhim lamah thingtlang lampang atang hian nula tleirawl pakhat fel tak mai hian min rawn bia a, a hei Ih mi pakhatin min rawn vo thin a, mi account hrang hrang te a hack sak a, tikhan khang hmang khan min rawn vo thin a, ih awm ngaihna ka hre tawh lo, a thuhnuaiah a tih ang angin ka awm tawp tawh mai a, engtin nge ka tih dawn zirlai ka ni bawk si a, ka chhungte hriat ka hlau bawk si a, a rawn ti a ni. Tichuan e khai Bawihi engpawh ni se chung chu hei ih kan police te pawh an thiamna te a sang a, an hmanrua te pawh a tha tawh a, ih fake account pawh ni rawh se ih an zawng chhuak thei mai thei a nia tin a phone number te pawh i neih chuan ka ti a ni tichuanin ih ah inkhua ah te police station a awm em ka ti a ah kan khua ah chuan a awm lo va khaw thenawmah a awm a mahse ka chhungten an hre si lo va va kal ila ka chhungten an hre dawn si a engtin nge ka tih ang a ti a ni engemaw chhuan lam hmangin chu khua ah chuan thiante i nei a nih chuan ih va kal la eng pawh ni se ih anmahni hnenah khan sawi dan tur i thiam loh chuanin ih a sawi dan tur ka rawn hrilh chawp ang a ih kha midang ka tih ang khan maw police station i thlen hunah ih min rawn call ang a ka pu hei hi be teh u i rawn ti mai dawn nia tiin khang ka chah leh a nih chu maw ih tichuan ani pawh chuan ih a theh lut ta chiah em tih kha hei min la rawn hrilh leh lo va. Tin hmun thenkhatah chuanin report tura kan intih te ah report nawk nawk a an man leh mek tawh te pawh an awm a ni tih kha ka han sawi duh a. Tichuan khalam zawng khan hma ka la zel dawn a ni. Ka hmeichhiat pui te tih hrehawm a an awm kha ka rem ti lo a ni maw? Tichuan kan Mizo mipa te pawh ah ka dem vek lo che u a, amaherawh chu ka dem vek lohna che u kha chang chawiin lo vo zawm suh u tih erawh chu ih ka sawi duh bawk a ni. Tichuanin kan hmeichhiat puite Maw? Ka hmeichhiatpui tam tak hi ram dang atang te, ah state dang atang te a social media ah rawn inzuar a, whatsapp group te, Facebook group ah te a hnam dang karah rawn in post a, ka video en duh tan chuti zat in rawn ti ang chi te kha ka hre vek chu a ni. In veng, in khua, Mizorama in awm laia in khua thleng khan ka hre vek a ni maw in hming te amaherawh chu ka sawi chhuak dawn lo va, ih ka thusawi tur hi ngun takin lo ngaithla teh u. In vanglai in mawina, in that lai hun kha ih khatiang khan in lo hmang a, mahse khatiang hun in hman theih tawh loh hun kha a lo thleng dawn a, chutah chuan pasal fanau in la mamawh dawn. I pasal fanau in nei ang a, in fa te kha nikhua an rawn hria ang a, tu emaw chuan i nu chu a inzuar thin, Facebook ah te WhatsApp ah te a inzuar thin an la ti dawn a ni, chu chu a thleng ngei ngei dawn maw? Chu chuan a la vaw let dawn che u. Chutiang ang chu thleng tura in duh loh kha chuanin ih tunah khan in duhthlan tuna in duhthlanna kha thlang sawn rawh u tih ka chah duh che u a ni. A tir atangin tu pawh hian duhthlanna dik kan thlang chat lo a ni ti rawh u. Ka dem reng reng lo che u in duhthlanna ih kha mi duhthlanna in duhthlan vawi khatna kha in lo tisual a nih pawhin a vawi hnihna ti fuh turin chance in la nei a ni tih kha ka han hrilh duh che u a. Tichuanin umm in duhthlan in tih fuh chuanin ih nangmahni pawh in zahawm leh ang a, tin Pathianin in sual te kha a khuhsak dawn che u a ni. Ka tihna chhan chu hetah ih Eng nge in nun kalsan tawh lampang kha Pathianin a thlir sak dawn lo chu maw? In nun kalsan tawh ah eng anga tenawm in zuar leh rukru leh addict leh khatiang ang chi pawh lo ni rawh u, bum hmang pawh lo ni rawh u, rukru pawh lo ni rawh u. Mahse khang zawng zawng kha chu Pathianin ih a en dawn lo va, tuna i dinhmun leh i hma lam hun atana i thutlukna zir zel khan I Pathian malsawmna i dawng dawn a, Pathian tihchakna i dawng dawn zawk a nih chu maw? Chuvang chuanin i i tun huna a hetiang mi hi ka ni si a, miten min hmu ni khua lo laklawh tawh ang i tih kha Pathianin a khuh bo thei a ni tih kha chiang takin ka hrilh ngam che u a ni tih kha lo hria ula, zawm lo tum hram hram rawh u. Tunah chuan In hmel te pawh a la mawi, in hmel te pawh a tha a, in fing a, in fel a ni maw? Mahse, khatiang hun reng kha ih in ni dawn lo a ni tih kha ka hrilh che u a, ih chuanin hun a lo kal zel ang a, khang hunah khanin ih he ka thusawi hi a dik zia in la hre dawn a ni. Ih chuvang chuan social media ah te in pho lo ila, kan social media te hi Fin nan te kan mithiam pui pui te thu leh hla chhiar tam leh ngaihthlak tam nan te i hmang ang u tih kha ka rawn sawi duh a ni. Kan thalai te i thalai la rawn ni tur te kan tu leh fa kan thlah tena kan social media leh i hemi kan society hi nuam taka an rawn hman theih nan haw u i thian thianghlim ang u tun atang hian i hmang thianghlim ang u tih kha ka rawn chah mawlh mawlh che u a ni. Tichuanin Ih nupui pasal inthen chungchangah khanin kan sawi leh duh lawk chu mipa pawhin a claim thei a ni maw chawmna kha. Amaherawh chu Mizo mipa te chu ah an tlawm ngai a ni e, an inti pa ve at a, chuvang chuanin ih chawmna kha an phut em em ngai lo va, nupa pakhat ka buaipui tawh ah pawh khanin ih an intih buainaah khan a nupui kha sawrkar hnathawk a ni a, amah kha engmah a thawk lo va. Ih a fa kha a enkawl thin a ni maw? Tichuan an han inthen a, a fa chu a chuh a, a nu a ngainat loh zawk tlat si avang khan a fa a chuh a chawmna erawh chu a duh lo a ni maw? I duh chuan chawmna pawh i phut thei e ka ti a, mahse chawmna kha ka mamawh lo ve, chawmna chu ka fa hi ka duh a, keimah min ngai a, keimah min thlahlel zawk a, ka pum seilen zawk a ni a, ka fa hi ka duh a ni a ti a ni. Ih khatiang kha Ih mipa pawhin in dinhmun a chhiat chuan nupa inthenah khan ih in inthen dan ki a zir khan in claim thei a ni tih kha lo hria ula, amah erawh chu nangmah ni lep ler leh ni khua lo avanga inthen leh khatiang in nih chuan ih a theih loh mai thei a ni maw? Ih tichuanin khang ang a claim theih ang chi kan tih kha chu ih. Aw a theih vek a kan dan hre mite in tan an inhawng reng a, ih a tua te pawh kha in rawn ang a, ih nangmahni a direct a in rawn ngam lo a nih pawhin ih kei pawhin ka tihsak zel thei che u ti mai ang, ih kei chuan court ah in aiawhin ka ding thei lo va, ukil ka ni lo va, ih amaherawh chu ukil te rawn turin In duh ang ukil kha hmeichhia nge in duh mipa? High court ah nge in duh khatiang kha? Aw ka hrilh thei vek che u a, ka biakpui thei vek che u tih kha lo hria ula, in thla lo phang lo sela, thlamuang takin engpawh ni se lo awm ula, in pasal te an fel lo a nih pawhin ih chhel takin tuar ula, ih pasal te an fel loh chuan nu kan fel angai a ni tih kha hria ula, Pathian rinchhan chungin maw harsa mahse he hringnun hi lo fight ve hram hram ula ka duh a ni. Ih chu chu in la inchhir lohna tur a ni maw? Malsawmna, tunah i dinhmun chu eng ang pawn harsa rawh se, mite endawng pawh a lo ni rawh se maw? Mahse Pathianin a la chawi sang dawn che a, dinhmun dang lamah a la dah dawn che a ni tih kha hria la. Ih zan a lo awm a, khua a lo eng leh ang chiah hian nangmah ah pawh khan i zan thim hunah khan lungngaiin eng nge lo indawm kun suh aw ka ti a nih chu, a chhan chu i tan khua a var dawn a ni, Lalpan i aw a ngaithla dawn a ni tih kha ka chah che a, tin in tan pawh ih theih tawpin ka lo tawngtai thin a ni fianrial ka neihna ah te tih kha ka han chah che u a nih chu engpawh ni se kan inhmuh leh hma zawng he channel hmanga ih kan inhriat leh hma zawng chu ih lo dam leh phawt ula lo hrisel ula ngun takin lo in enkawl ang che u bye bye ule.